Chhun zawngin fak hlai sa a. Enna a thleng ta, thimna a kiang a. Pathian thu E, chhiar ila, Luka bung hnih chang khat atang khan chang sarih. Chang riat atang khan chhiar hi a hlawh khawp mai a, a bul lampang kha kan chhiar tho na a, sermon ah kan sawi tam lutuk lo a, zanin ah hian ka thinlungah awm tlat a. Luka bung hnih chang khat atangin, Tin, chung lai chuan heti hi ni a, Kaisara Augustan khawvel zawng zawng hming ziak tur thu a pe a, chu chu Suria rama Kurinie, Kurinia, ram awptu a nih laia hming ziak hmasa ber chu a ni. Tichuan, mi zawng zawng chuan hming ziak turin anmahni khua theuhah an kal a. Tin, Josefa pawh Davida chhungte leh a thlah a nih avangin Galili rama Nazareth khua atangin Mari a nupui hual rai teuh chung nen chuan hming ziak turin Judai rama Davida khua Bethlehem an tihah chuan an kal ta a. Tin, heti hi a ni a, chutan awm laiin a hrin a lo hun ta a. Tin, a fatirah mipa a hring a, Puanin a tuam a, khualbuka len ve tak loh avangin ran chawpekna thlengah a muttir a. Pathianin a thu kan chhiar, kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. I tawngtai ang. Zaninah hian Lalpa hun tha tak mai min pe a, nangma puala kan theih tawka kan sual ve i chenna tur in Vawiinah hlana a lawmna te hmang thei a, min siam avangin lawmthu kan hrilh a che. Chu i tana kan serh hranah ngei chuan zaninah hian nangmah chibai bukin i hming fak turin kan lo kal khawm leh a ni a. Thahnem kan ngaihna atang hian midang tam zawk te, biakin thleng phak lo te rawn kal ve se tih duhna te hi awl a awm duh khawp mai amarawh chu Lalpa nangmah mamawh tu leh I aw, hria a, nangmah pawl chak te hi kan kal khawm thin a. Mi an thinlunga chutiang chakna a awm tlat lo chuan i inah te hian hruai thlen an har em em a ni. Zan inah hian i inah heti zat min hruai khawm ta sa sa kan hnenah thu sawi la. Kan thinlung hmun tha ber hi i tana kian thei tur leh he kumin Krismas kan hmanna turah pawh Chutianga hmun tha ber chu i tana siam chunga he hun hi hmang thei turin zan inah hian kan thinlung leh kan ngaihtuahna tei lamah min hip sakin min neih sak ang che. Isua Krista hmingin chung chu kan dil e. Amen. Ka zanah khanin a inkhawm banah zaikhawm te kha la awm a, chuvang chuan thuchah hi sawi deuh nghal hmiah hmiah anga sawi tawi ve deuh te chu ka rilru chuan a duh reng mai a, mahse ka sawi tawi dawn nge dawn lo ka hre chiah lo. I ka thinlunga lian tlat mai zan ina Christmas 2019 ah khan i hetah hian thu ka sawi leh tawh pawh ka ring lova, ka program hi khat ve tlat mai a, chuvang chuan Christmas thuchah I helaia Aizawl area a IES ka nihna atang te pawhin ka chah turah chu khan ngai ta mai ila a tha awm e. I ka thinlunga riak tlat mai zan ina kan sawi duh chu Lal Isua tana hmun tha ber siam tih kha ka thinlungah awm a, sawi duh erawh chu ka ngah mai a, a thupui leh lam zawngah chuan Kan Bible ina a rawn sawi khual bukah a len ve loh avangin tih te kha ka thinlungah a awm a, thlen in chang lo Isua tih te ka thinlungah a awm bawk a. Mahse ka goal ka khalh luh tumna che u chu Lal Isua tan hmun i siam ang u he Christmas ah hian tih kha ka sawi tum chu a ni dawn a ni. Vawiinah biakin thar kan han hlan a, kan lawm bawk a, kan hawng bawk a, Pathian chenna tur atan kan hlan a. E, kan Building Secretary khanin report a pe a, ngaihnawm hle mai a. Sawi takah chuan khawnge ni hi, gate bulah khan ka tawk a mak ka ti reng a, AHS a ka chhuah dawn khan inkhawm an thulh ta mai aw, secretary ber chu rawn tlan haw vau vau sia ka tia, ka ka hui a ding bawk si lova, harsatna nei nge ni ka hre lo a, pawh ni sela i hei Pathian khawngaihna zarah a Baptist kohhranah chuanin a vak chhuak tam pawl tak pawh ka nih ve ka ring a, Lunglei leh Aizawlah a bikin kan hmunpuiah Lawngtlai te, Hnahthial te pawh telin hei aia biakin tha hi chu a tam lo khawpin ka ring a, a lian hei ai lian hi chu awm nual ang a, hei aia ropui kan tih pawn kan tehna zirin an awm mai ang a mahse Hetiang taka a chhung furnish tha a, a mam dak nuam tha mawi hi chu i a awm lo hrim hrim tih kha kan sawi duh a. I Venglai biakin mahni lawk assembly nana kan hman sawl lian a, ropui bawk a tih loh chu a tha pawl tak turah kan ngai a. Zonuama member te ngaihtuah chuan a tha a ni. Amaherawh chu kan unau Presbyterian te nena khaikhin chuan le hetiang tiat lek lek te chu tam anga hetiang anga tha chu engpawh ni sela keimahni kohhran huang chhungah chuan a tha ber kha in theih phak bak insual a insual chhuak a hei pawh hin la duh tawk lovang a aia lian emaw ai tha maw la tih zel pawhin duh anga a lawmawm hle in ka hria a nuai 120 vel ami kan seng tawh a tih kha. Umm tiang vel kha nga 130 vel seng hnem ve tawh hle mai. Dawrpui Presbyterian biakinah tam thla hnih kal ta khan kan inkhawm a, an pastor khan hei mikhual in tam khawp mai a, kan duh angin kan biakin hi kan la sa zo lo a, ngaihdam kan dil a, nuai 220 vel chu kan seng tawh a tia umm kan thlen kan sen a inzang lo deuh a ni maw engpawh ni sela kan theih tawk a tha in He ti hian kan sa a ni. Vawiinah kan han hawng a, President in a hawng a, helaiah Pastor te, Minister te, Upa te, Kohhran member hmun hrang hranga mite nen kan kal khawm a, a ropui ka ti khawp mai a. Mahse, vawiinah kan hawn lai khan ka thinlunga awm reng riak reh thei lo chu Biakin chu kan hawng ta ngei mai a, hawn tur dang a la awm tlatin ka hria. Pathian chenna tur kan theih tawp a tha a kan siam chu kan serh hrang a kan hawng ta a, hawn tur dang a la awm a ni. Kan luah khat zo lo nghal tlat mai a hei hi. Kan Kohhran member kha zanga leh tih kan ni a, han inkhawm thap ila chu zaninah hian gallery nen khian kan awm a ngaih ka ring a, Pathian i zingah pawh kan uah zo mang tlat lo va. A biak ina chu hawng mah ila kan thinlung lampang hi a inkhar tlat chuan tih kha ka thinlungah a awm a, hawn tur dang a la awm a. Chu chu Pathianin a hawn a duh tak zawk a pawh a ni. Helai biakin tha ah leh mawiah hian kan lo i duh tawk viau ang tih kha a hlauhawm a, kei pawh hmanni khan heta Capital Complex lam atangin khan thlir a, mawi kha ka ti em em a, chung ten sang deuh vah nen helaiah kohhran dang biakin te kha kan thlangah khuan an awm ve deuh sap sap nen khan hmuhnawm ka ti em em a, e khatiangah khan a lungawi ve theih viau mai a. Mizo thawnthu pakhat ka hre chhuak a, Mizo tun hma kan pi leh kan pu te chu mithin awm reng reng khan i hei tunlaiah pawh mithinah kan tlan khawm ṭak ṭak a, kan insun pui a, kan intuar pui a, kan ṭap a, inchhung kan singsa a, kan zai pui a, tlaivar ten kan intlaivar pui a, E, chaw eiah te kan insawm a, kan tih theih ang ang kan intihsak thin a. Tun hma khan, Kristian an nih hma khan Mizo te an thihin zu bel kha an pu lut thin a ni an ti a. Tikhan an zu bel neih kha mithinah khan an la an keng lut ve a, tichuan mitthi bulah te an thu ve a. Umm, a Mizo zai te pawn sa ve aniang hun thenkhatah chuan tiang khan zu kha thingpui ai an hman kha ni ve a, tikhan mithinah khan an pu lut tliar tliar thin a ni. Khaw pakhatah hian pa hausa deuh mai a awm a, a nei nung hle mai a, a zu pawh a tui tha a, a zu bel pawh a lian tlangpui a. Mithin awm reng reng khan a zu bel lian ber mai kha chawi thla nulh mai a, mithinah khan a va hung thin a, Midang ho ai kha chuan a zu pawh tui tha a, bel pawh lian tha a, hung tawrh zel mai a. A, tichuan ti tha. ve viau thin a, mahse Zubel a hung a, a chhuak daih zel a an ti a. Tum khat chu a fapa thi ve ta a, thenawmte chuan an Zubel chu an rawn chawi tliar tliar a, an rawn hung a, a chhuatah chuan an chhuahsan ta zel a. A inah chuan Zubel chu intlar thlap mai a, tumah kawm tur pawh nei lo va, a khua har em em mai a. Tah chuan a inhmu chhuak ta a ni. Kei hi ka zu bel tha ber leh lian ber kha ka lo va chhawp a, ti tha kha ka inti em em a, mahse keimah kha ka lo kal bo daih thin a. Ka zu bel ni lovin keimah hi lo mawle ka thenawm chhiat tawk te hian an lo mamawh le tih kha a inhmu chhuak ta a ni, an ti. Vawiinah hian Pathian hian a chenna tur concrete in emaw, thing in emaw, a silver emaw, rangkachak emaw, lunghlu in emaw hi a mamawh hran lo va. Pathianin chenna tur tak taka a hauh chu nangmah leh keimah zawk hi kan ni a. A chenna tur atan in kan serh hrang anga, kan chhungkua ina kan thawhlawmah te theihtawpin kan thawh a, vawiinah mi tlawmngaiten an thawh te, Khami kan puan bak a kohhran hovin a he biakin sak nana thawhlawm in thawh te, tha leh zung in sen te kha Pathian tana in tih a nia ropui lutuk a ni. Amaherawh chu kan tha kan thawh anga, kan sum leh pai kan thawh anga, kan in leh lo kan thawh anga, kan talents te hi kan peng a, keimahni ber hi a tan kan lo inthawh si lo ang tih hlauhmin ka hria a. Chuvangin he Zonuam biakin kan hawn rual hian kan thinlung tak tak zawk hi a chenna tur atana kan hawn a, amah chu cheng tur leh lal tura kan sawma hmun kan ken hi a pawimawh hle in ka hria a. Pathian ni zing tam deuh hlek inkhawm laia sawiah ka it hle mai. In lo silh chhawng ve mai dawn nia. Inkhawm ve lo zawng kha a vei lutuk chu in lo ti dawn nia. Kan thinlung hi i hawn ang u. Zaninah hian Pathian tan hawn tur kan la nei ni. I mi tam tak chu khalaiah khan eng nge ni ti zawng hian han sawi tai la mawi lo ve maw ka hre lo a, ai kal tirh kan ching. Thawhlawm thawh te pawh tha lutuk a, thawhlawm kha ka thawh a, keimah kha ka kal lo a, thawhlawm tam tak tak kohhrana ka thawh te tha. Missionary chawmna tur atan te, ram thim atan te thawhlawm ka thawh te tha. Thenkhat chu talent tha tak tak kan nei, kan talent kan va pek te pawh tha. Amaherawh chu Pathian hian a duh ber chu i thawhlawm a ni lova, i talent a ni lova, nangmah kha keimah hi Pathianin a duh ber. In ruak hi Pathianin nga tan mah ti lo. A chhan chu nangmah leh keimah kha min duhna chhan chu amah chen nan amah nena inpawl turin Eden huanah khan Pathianin Evi leh Adama kha pawl atan kawm atan amah an amah an puiin a siam alawm. Chu chu Pathianin a siam chhan kha a nia. Aikal kan tir anga, thawhlawm kan thawh anga, inkhawm te pawh hi thenkhat chu chhungkaw aiawh te intirh te kan ching asin, hlawk lo ve tak a ni. Chhungkaw aiawhin nang va kal rawh han tih inkhawmah chuan hlawk lo tak a ni. Kan sawi chhawng leh thiam tak tak bawk chi lo a, inkhawm loh vek ai chuan a tha tho ang chu. Aikal tirh hi inkhawmah te Pathian thu ah hian a hlawk tak tak lem lo a ni. Chuvangin zaninah hian Lal Isua tan hmun tha ber hi i kian ila. He Zonuam Kohhran hian he biakinn atana kan serhhran hi a tha e, a ropui e, amaherawh chu Pathian hian a duh ber chu keimahni hi a ni. Temple kha Lal Davida khan sak a chak em em a, zan khat chu Pathian e Davida kha mu thei ta lo a ni tih kan hria. Pathian thuthlung bawm kha puan inah khan a awm a, ani Davida lal kha Sidar in nuam lutukah a cheng a. Tah chuan, E, kei, kei ve mai mai pawh hi tihian thing in nuam lutukah Sidar inah ka cheng a. Pathian zawk hetiang dinhmuna min dahtu hi a thuthlung bawm hi puan in mai maiah ka dah a, a ti a. Chuvang chuan Pathian chenna hmun sak a tum a ni. Nimahsela, Pathianin a lo phal reng reng lo mai a chhan chu, kha Davida chu raldo mi nia thisen chhuah mi kut atanga Pathian thianghlim chenna sak kha Pathianin a phal lo vangin a fapa Solomona kutah a dah ta a. Solomona chuan a pa duh ang takin Pathian chenna temple ropui em em a chu a lo puah chhuak ta, a lo sa chhuak ta a ni tih kha tawi tein han sawi ta ila. Kha temple an han sa zo khan hlim em em a, an hawn ni ah phei chuan Pathian tana an hlan ni ah phei chuan ran tam tak an tal a, i ropui em em in an lawm a ni tih kan hmu a. Pathian pawh a lawm a, he inah hian ka cheng anga ka awm ang a ti thlap a. Chronicles pahnihin a bung sarih chang 14 kan en chuan, Hri emaw, ṭam emaw lo len leh khatiang harsatna inchunga lo thlen reng rengin he ka inah hian ka hmingpu ka mite chu in lo kal ang a. Tichuan, in sualte insima ka lam in hawi leh chuan he in aṭang hian in ṭawngṭaina ka lo ngaithla ang a, van aṭangin ka lo ngaithla ang a, in ram in hnam hi ka ti dam leh dawn a ni tiin Pathianin a chenna tur atan Temple kha a pawm thlap a ni. Amaherawhchu, Temple ropui em em an hlan kha. Rangkachak leh lunghlu te, silver leh thil man to tak takin a chhung kha cheiin ropui takin thing tha mi nen sa mah sela, kha temple ropuina tak tak zawk kha chu a chhunga bungrua an hman te ni lovin a cheng Pathian kha a ropui em avanga temple kha ropui zawk a ni a. Nimahsela, a mi Israel-te chuan hnam dang pathian an lo biak te, hnam dang lama an rilru, hnam dang pathian lama an rilru an pek te khan Pathianin temple a kalsan thin a ni tih kan hria. Pathianin chu temple a kalsan apiang chuan ringlo mite kutah chu temple chu a tlu lut a. Nebuchadnezzar-a pawn a tichhia a tih ang khanin lal chi hrang hrang kha temple tichhetu ka tam tak kan hmu a ni. Engatinge Pathianin a chenna tura a hauh te chu a vuah a humhim thei lo vem ni? Thei teh reng mai ni mahsela a chhunga cheng amah chibai buktu Israel fate an rinawm tlat loh avangin Pathianin kha in ropui a chenna tura an serh hran ngei kha a kalsan thin. Vawiinah hian he in hi kan theih tawp a tha in mawiin sama ila, keimahni a chhung a cheng, amah chibai buk tura heta kal thina te hian amah chibai kan buk peih lova, kan thinlung hi thil dangah emaw kan pek a, khawvel lamah emaw kan tlan tir chuan he in ropuina hi chu tikhian a thing ruap anga Pathian Thlarau Thianghlim luah lo in chu ropuina leh hlutna reng reng a nei dawn lo a ni. Nakin lawkah chuan chutiang ang dinhmunah a chhe zawng te chuan lo awm ta ni ila, aw kan biakin hlui te kha kan va ngai em, a chhungah kan han lam laih laih a, Pathian fakin in te kha nghing leih leih a, a chim hlauhawm khawp te khan khang te kha va ngaihawm em, biakin tha lutuk kan nei a, kan lam tual a ruak a. Kan khuang leh kan keyboard te, kan rimawi zawng zawng te chu awmzia nei tawh lo a kan tih te pawh hi hlauhawm tak a ni. Johana Luka bung khat thu kan chhiar, bung hnih thu kan chhiarah khan kan hmu a, Lal Isua Krista a lo pian khan khualbukah a leng lo a ni tih kan hmu a ni. Khualbukah a len ve loh avangin tih kha Bible-in min hrilh a, tah chuan a nu chuan a lo pian khan puanin a tuam a, tiin khualbuka a len ve tak loh avangin ran chaw pekna thlengah a mut tir a tih kan hmu a ni. Kan hre bel khawp mai a Christmas thu hi chu, chuvangin helai chu chip chiar taka sawi ka tum lo va, engatinge Lal Isua hi khualbukah a len ve loh tih kha Inrinsiak mai loh chuan a chhanna tak tak Bible-in min hrilh lo. Phuahzawm, a thawnthu nena han phuahzawm kha chu tam mai a. Engpawh ni sela Bible-in a min hrilh chian chin chu khualbukah a leng ve lo. Mikhual thlen in an sak, mikhualte thlenna hmun an tih nge ni, hotel a niang chu tunlai tawngah chuan mikhualte riahbukah khan hmun a chang tlat lo va. A chan loh chhan leh a len loh chhan kha chu inrinsiak mai loh chuan engmah kan hre tawh lo. An thleng tlai lutuk pawh ni maithei. Mari kha rai teuh tawh chung khan a kal ve nia, Josefa khanin enge ni a sa chungah a chuan tir tih te kan hmu a. Khatianga a nupui te rai teuh mai sa chunga chuang te ta te kha chu an kal chak thei vak pawn a rinawm lo va, an chawl an chawl te pawh ni maithei, an thleng tlai lutuk te pawh niang. Tin, a thleng hma ve deuh pawh chu ni se, mikhual an tam a, hming ziak turin mahni khua te lamah, khua lamah khan an haw luai luai kha a ni a. Thlen in han neih loh te pawh kha a awm ve viau a ni. Tin, Tunlai ang boruakah phei chuanin a fel deuh te chuanin hei tunlai chuan phone te awm tawh bawk a, hmun danga kan zin dawn chuan hotel te thlen in te kan book lawk a, kan hauh lawk thin a. Mahse heng lai te chuan telephone te chu awm lo turah ngai ta ila, mahse mi hausa te chuan tute emaw an tir anga, an aikal te an chhiahhlawh te pawh an tir anga, room an lo va hauh diam pawh a ni thei a. Tin, chu lovah pawh mikhual an lo thleng anga khualbuk vengtu khan enge a man neia khualbuk siam te an nih phei chuan a ngam to to tih khan a hausa deuh hnenah a lo dah ran pawh ni maithei a, a chhan engmah kan hre tawh lo a. Kan hmuh chian erawh chu Mari leh Josefa thlenna turin hmun a awm ve lo. Tih kha chiang em em a ni. A thawnthu lamah chuan a lunglen thlak khawp mai. Kha khualbuk vengtu khan kan Mizo hla phuahtu te phei chuan an sawn phuah thiam khawp a, Khualbuk vengtu i ui lawm ni, tlantu mual liam tur chu. Amah vanga khua vel dam theihna kha khualbuk vengtu suih lungmawlin Vanlal Rengpui ka lungdamna puan ang a hnawl ta e, an ti a. Tia han mitthla chuan suangtuahna a lunglen thlak em em a ni. Amaherawh chu sum leh pai hausa tena an buk vang pawh a ni thei, an thlen tlan tlai lutuk vang pawh a ni thei. A engpawh ni sela ti hian ka ngaihtuah a, khualbuk vengtu hian kha hmeichhia Mari ina rai puar teuh mai pum chhung ami kha He khawvel chhandamtu, min tlantu tur hi a ni tih hria seng room a siam ngei ngei ang. Ama thlen, ama room pawh a kian phal ang tih hi ka ring tlat. A hriat loh avang a ni, ka ka demna tur vak pawh awm lo. Khawvel chhandamtu Lal Isua hi a ni tih kha, kha a hmeichhia ina a pai mek a kha hria seng chuan an nupa room ama khum tha ber pawh a kian phalin ka ring a. A hre tlat lo va ni. Kum 1775 daih tawh khan Baltimore, Baltimore khawpuiah hotel-ah lo neitu rethei hmel tak mai hian thlen in a va dil a ni. An en han en reng reng khan a hmel kha lo neitu hei sap ho chu an in an dress a zirin thlanlaitu thuam te awm a, lo neitu in dress na chi te awm a, lal leh mi hausa inthuam na chi te awm a. Kha lo neitu hmel tak mai kha thlen in a va dil a ni Baltimore ah. Tah chuan khual enge ni hotel neitu pa chuan an en vang vang a, room a awm lo tiin a lo hnar a ni. Tah chuan chu lo neitu pawh chuan sawisel lem lovin hmun dang thlenna tur a zawng ta mai a, chu mikhual pa thlen dil pa chuan nakinah chuan A zawng a zawng a hmun pakhatah thlenna tur chu va hmu ta a ni. Tah chuan a thlen inah chuan a hming an ziak lut a, chu mikhual chu tu dang a lo ni lo va. America Vice President Thomas Jefferson a lo ni daih mai. A hming an ziak a, America Vice President Thomas Jefferson a tih an inziah luh chuan Chu a thlenna hotel neitute chuan lawm em em mai a, Vice President han mikhual thei nih chu news a rawn darh nghal a ni. Chu veleh hotel amah lo hnartu hotel manager ho neitu pa hi mi rawn tir vang vang a, Ka pu, kan hotel ah i tan room tha ber kan dah e tiin an rawn sawm leh a ni. Mahse, Jefferson-a chuan ti hian a lo chhang a, Lo neitu tana room nei lo khan ka tan room i neih ka ring lo ve, tiin a chhang a ni. An Vice President kha a hnar tlat a, a hriat loh vang a ni. Hria seng room tha ber a peng a, ama luah lai pawh a kian ang. A hriat loh vang a ni. A hriat hnuah room han siam leh mahse, amah thleng duhtu hnenah lo inziak lut fel tawh a ni. Vawiinah hian he khualbuk vengtu hian Mari pum chhunga mi naute kha khawvel chhandamtu, ama sualna pawh chhandamtu, khawvel tlan tura lo kal a nih hi hria sela, hmun a siam ang. Nimahsela, a hre tlat lo a ni. Khualbuk vengtu ang mai ka ni, sualin min bawm reng e. Ka thinlung ram kaisar lalna hian. Bethlehem tlangpui rawn din la, i tan rawn thleng rawn hung leh la tah chuan lo cheng ang se. A dawt leh a kan sawi duh chu. Zaninah hian Lal Isua'n thlen in a dil mek a, December thla lo ni, kan van inbuatsaih nasa em? Kan in te kan chei tan a, kan biakinn te kan chei tan a, kan rilru hrim hrim in Christmas lam a hawi a, Lal Isua tan hmun kan siam em? Kan inbuatsaihna hian Lal Isua hi hmun kan lo pe lo ang tih te a hlauhawm hle mai. Christmas hmasa ber Lal Isua a lo pian tum khan Heroda chuan Lal Isua tan hmun ken a tum lova, amah tihhlum tumin a inbuatsaih zawk a. Mahni a indah lal ber vang a ni. Amah chauh a inngaihtuah vangin amah lo lal dang lo awm tur kha a ngai thei lo. Chutiang bawkin puithiam leh lehkha ziaktute khanin Bible te chu an chhiar ve fo ang, an scripture a kha. Mahse, an hre tlat lo a nih chu. Heroda khanin chutiang ang lal lo piang tur chu awm mi han tih khan an han keu an han keu chuan zawlnei lehkhabu khan lo inziak riak kiau sia. An chhiar liam fo a, an thinlungah chu chuan hmun a nei tlat lo va. Sakhuana a rawngbawlna pawn Pathian tan ti tho si inham buai em em in keimahni ah hian Lal Isua hmun a ken loh ve theih tho a ni. Rawngbawlna inham buai em em hian Lal Isua'n hmun a chang lo fo thin. Kan thalai te pawn ni. TK pian in hmang a tikhan theih tawp in nu leh pa te pawh kan buai em em a mahse Lal Isua tan hmun kan kan kian lo fo thin. Tin Lal Isua lo pian khan kha khawpuiah khan an zi hut hut turah te han ngai ta ila sumdawnna a kal thang a sumdawng mi ten a tam thei ang ber mikhual neih laia lo nge ni lo lak luh ten tum anga tiang khanin a a phawvuakah then chuan phur ve em em ang tih kha a chiang a. Aizawl khawpuiah han chhuak rawh u, Bara Bazar-ah kal rawh u, a han ri hut hut tan tawh mai ni. A phawvuakah hian phur em emin a awm ve thei a, Lal Isua tan hmun kian si lovin. Chuvangin zan inah hian Lal Isua'n he Sanghnih sawmpakhuah hian i thinlungah hmun sang ber chang rawh se tih hi ka han ngen duh che a ni. A tawp bera ka sawi duh chu Lal Isua'n hmun tha ber a chan theih nan chuan keimahni a lo luah tu dang awm a hi kan tih ruah loh chuan hmun a chang ngai lo a ni. Min lo luah tawh tu a awm hi chuan hmun a ruak ngai lo. Khualbukah khan mi room tinah an thleng tawh a nih chuan Mikhual lo thleng leh tur tan hmun a awm ngai lo. Amaherawhchu mikhual thlen i duh a nih chuan room pakhat tal kha ti ruak la, tah chuan mikhual i dah lut thei ang. Vawiin Lal Isua Krista hi mikhual i duh a, room tha ber kha i thinlungah inchhungkuaah chang tur a i duh nih chuan thil dang lo luah khat tu che Khang zawng zawng kha ti ruak la hmun lo siam ve ang che. Thlen in a zawng mek a, ka Lisuan. Ti zawng te hian ka ngaihtuah a, Josefa leh Mari hi mahni pi leh pu te khua a va kal ve a, thlen in han hmuh loh tawp mai khual buk ah leng bawk si lo thlenna tur pawn hmu lo a ni rinawm a, ran thleng a a ran in a han awm ngawt mai hi a hrehawm ngawt in ka ring. Engatinge Christmas dawn ah te kan khaw lamah kan haw ngat ngat thin thingtlang khaw te zawk ah te Aw, thingtlang khua ni mahsela kan pi leh kan pu kan thiante awmna ah chuan min lo welcome a, min lo lawm a, nuam tlat alawm kan in leh lo chhe te pawh kha kan ngai ngawih ngawih a, chhan chu min lo lawm thin vang leh min lo hlim taka min lo dawnsawn thin vang a nia. Mahni pi leh pu te khua ah a nupui hual rai teuh nena va zin ve a thlen in han hmuh loh chu a hrehawm ngawtin ka ring. Mahni inkhawngaih pawh awl ngawtin ka ring. Hman deuhah khanin kan Minis kan MP hlui Pu CL Ruala hian helai thu hi sawi a, Bethlehem Lal Isua ram thianghlim a zuk fan chungchang a sawi a, tah chuan Bethlehem-ah Lal Isua pianna khua ah hian min hruai a, Lal Isua pianna hemi ran in maw ran thleng kan han tih hemi hmunah hian hotel nuam deuh mai kha helai hmunah hian an lo sa tawh a, tah chuan min thlen tir a, a thawnthu min hrilh a, en mai tura pian lai thawnthu te an lo ziak a bangah hetah hian min chhandamtu Lal Isua chu ka tan a piang a ni. Zanah khan kan mu a ti India ram ah MP ni ve ta chu min duat em em a, hotel nuam takah min awm tir a, khum dup nuam takah min awm tir a, kan mu vang vang thin a mahse ka muhil thei tlat lo. Ka ngaihtuahna thui em em kum 2000 chuang ral tah khan min chhandam tura lo kal Lal Isua chu zan khaw vawt takah a ti. December thla chuan a vawt em em a, he Lal Isua vawiina ram thianghlim tlawhtute chuan an sawi thin hi. Kei chu room nuam takah khaw vawt pawh hre lovin khum nuam takah ka awm a. Min chhandamtu Lal Isua chu helai dairehah hian ran in chhe te ah ran thlengah a piang a ni. Chu chu keimah vang a ni tih hi kan ngaihtuah a, ka mu thei ta tlat lo mai a. He hla hi ka ngaihtuah chhuak ta a ni tih khualin chang lo Lal Isua tun thlengin a hmangaihte zingah a hnawng fo thin. Kawng min hawn rawh tia dil thintu chu a hmangaihten engtin tak chhang ang maw? Hnawng tawh suh se khawvel chhandamtu chu a vahvaih nan Judai kha tawk rawh se. Kan hla phuahtu tena an hla phuah hi nalh em em a ni. Aw Isu, lo kal la, ka thinlungah cheng a cham reng atan ka ngen a che. An hlan ranthleng leh thing an hre dawng chu i lawm thin fakna in lo thlak se la, chutin khawvel tan i tuarna kha lo damin lawmna in hliah tawh rawh se. Kum 2019 Christmas Lal Isua piancham lo thleng tur ka inbuatsaihnaah hian hmun tha ber Lal Isua kian la. Christmas i lo hman tawh thinah hmun i lo kian zo tawh lo nih pawhin Lal Isua hmun tha ber kian turin inbuatsaih la. I thinlung a lamah hawn la. Amah ngei chu i hnena thlarau a rawn pian tawh chuan biakinn-ah a ni emaw, khawlaiah a ni emaw, khawiah pawh awm la, Lal Isua chenna tan hmun i siam dawn tihna a lo ni ang. Hmanah chuan Bethlehem-ah i tan hmun a awm lo, nang mi thianghlim van lal pianna tur. Tunah erawh i tan, hetah i tan hmun a awm e, Isu kan hnenah lo cheng lamin awmpui rawh tiin kan thinlungte a lamah hlan ila hmun tha ber Lal Isua i peng u. Lalpana thu kan sawi tak te kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Chhun zawngin fak hlai sa.